mi chi sang sang ten atak nge ya thlasha le thil rap tak tak an ton te kan ngai thadona mut theilo na ni lo man lo ge ka be se The sunburst flowers calling on roses overdue, but atong tu ten an soidan angin karon soi mai dona zan khat chu pol sari kani lai ani a kan ina hian ka thian te pahni an ron riaka in hnuai bera kan oma khati lai khan ka un ho pa kha kum sari velani a farbi toy tong thei ang kha aneya alom viauna in kar khat vela liam chuan alom pe ifak to lawa kanin hnuai ber tu na kan ria na mek thom nu chhuara hian kan da topa in shemai thaya farbi te hi ti che chuan an tong thina ma se English in an tong lawa Jubris tong hlir an mang thin hemi trum hian zing dar li velani a khwa la thima light kan off vek boka kan vain kan mu veka kan re chiap lai chuan farbi o nge mai chuan English in minin fiam puiro aron ti thut mai asoi zo chuan aron nui le ngala khati lai khan English in farbi te hi an tong ngai lo ti ka shelowa ngai that lo na nei lo chuan kan mu hil le maya ma se zinga ka thau chule English in a tong ngai lo mai ni lovin battery po alo in vo reng lo kan school chu chol mang turin chaina a kan kala hotel pakhat pan tumbi kan neya ma se mi an lo tam lut tu ka wangin kan reservation chu min kan sel sak dai mai kan lo in be fel tok lo deu ko aniang kan zirtir tu te po an ril ru buai khop maya kan omna bul McDonald's sa chuan kan chol ri ta phota darkar ni lai kan oma hetia kan chol lai hian kan zirtir tu te chuan hotel dang an lo ngai event meka hotel pakhat man lai hotel ang dewaduan Korean te enkol chu alo ol lo maya kan luta kan intifaya kan movie ta ma se khamizan khan ka thianu pakhat khan miron kai thova restroom bakal pui tur khan miron soma hotel pangai ang chi ani lo wangin restroom chu mu har le a baka zan lai ani ka hlau ve deuh bok nen ka lo niala ka mu le da ya zika kan tho chuan ka thianu chu countera thila lo zot na sa a bela dang em le ngal enge ya zo ti te ka wa zot ta a ni zan khat ke ma in restroom ma ka kala ishet ang khan a hlo omina thim viauna in ka zuna chuak to lu tuka restroom chu ka muta ka zung meka Chinese nu pakhat o hi ka sia a restroom po na tang ni in ka sia midang po ron in thiar ve do na ni hi ka timaya ma se ka ngai thla chianga thu pakhat ngai reng hi asoya saiming ati chara ka hlau lut tuk chu ka chuak ngam lok lawa atopa chuan ka tlan chuak ta thuta tuma an lo lo ka ruma hlau takin ka leta ka ha chol deuh nu chuan ka thu hriat chu Google a zia ka zong kwal ta a zia chu ka mai lova atu ka countera kan zot chu a zia ka sheve chia a thu soi chu ichunga khan ti ani Philippines college lut tran tir kani a zan khat chu atlai to khop mai ka thian panen kan college campus theater a play kan en chu kan ho meka college education building chu kan nai em to a kan hoi sang dewa building chung sang bera tanga meiche pakhat ron zuang thla chu ka muta ka thian pa chu shilin building lam chu kan pan wata chu meichia chu wa boy puya wa chan kan tu mani ma se kan wa thlen chuan meichia tu ma an lo kan beng chen em awangin card chuan min ron pan wata ka thian pa tak hi chuan a mu ve lova a chan chu alo hoi chho ve lo guard chuan ka chi ai lu tuk chu min nema hei hi min shil le a meiche tharau ma ye mu ani ang kum enge mo chen liam ta khan he building a tang nge hian meiche pakhat chu lo zuang thla a alo thi tu alom vo in hi azwan thak ni chia kha ni atia
kumli liam ta vel kha ni a ka fanu kum thum mi lek nen hian kan pani che in zana ina kan oma ka pasal na abang hara ka fanu mutir le boy pui vel chu ka ti ve ka ngai mani om hinwam ka tingai lova achan chu he ina hian tu emo hian min en tlat hian ka she chin ka fanu nen chuan kan mu da hun do na muthom no te ka hak tir tan ta a chuta chuan ka fanu chuan amut nu a kom tur ani thin thu min shil ta a tu nge chu chu tin ka zota min en chung chuan engtin nge mu lo thei ka nu ka thom no bom bula I hnunga sona din reng so alen te reng nen engkin nge mu lo thei min ti ta hemi nu hian he ina hian kum khat po kan om tling to lo zir top zan nge in rin ni zan ni ta kha zan khan ka thian tenen games kan khela kan khel zo chuan bar ha kan kal ta a kan hlim hle a kan roi hlom viau bok kan beng cheng em le ngal ke chuan me che pakhat hi ka koma kanin kom thui zel chu a number ka dil ta a kaip te chu dapin ka phone chu phur mai ka tuma ma se alo uma reng lo ka packet dang zong po ka en chuan alo uma reng lova bar ka kal na vel ka chuya bar hak tu te po phone ron da anom le lo te ka zot kwala ma se tu man an lo da lo bar ka lu nu hian phone ka khoi ka shelo shim boka ka thian pa pakhat ne chuan bar ko ta chuan kan chuaka a phone mang chuan ka phone chu call kan tum ta a ka call chu aron pick up a thomri ni om tak chu ka shia ma se engma soilova ke chuan khoi ange phone hi mu ka tia aron thoring hota bar ai omem ka tilia ada dai mai ka thian pa chu ka en ringota ka call thali a voicemail a kal tlang hal daya find my iphone chu man ka tuma ma se ka phone find my iphone chu ka lo switch off box si a shom ka ti tak seta ka phone mi nan ru ti ngai to an nen chuan nom chen vak po ka pe to lo ka thian pa chuan nak tu ka kan ti fel don ya police te kan shilanga milo track sak theyang ti in min nema ka ho ma pha ta thawa tostara chuan ka mun ma in chang pani kan da chauka do kana chuan ka phone chu ka muta makka tilu tuka recent calls kan en chuan ka thian pa phone atang ka call na po kha alo om nge ya ka phone chu an lo lang nge ya second som ni panga kan in bia ti po mu thei he apartment a hian mi an oma an lo pick up ani nge yang ka hoi kwal vela tu poi omani chuan ron chuak ro kan tingota ka roi deuh nen min ti kon fi ve riawa tu ma ron chuak tak lova chuan police ka call ta a lu ruk tum na engma an mulova ka apartment hi alian lova bi ruk na tur po om box silo police de point ti thei vak tang an nei lova ka ina tang hian engma abau ka she box silo kamuta ringota ma se ka apartment a hian mi tu emo alo om ti hriata mutchu anuam lo tak zetani abekin tuna po hian alo la om ring mai thei ani ti ngai to phei chuan khazan kha kazan ton tu anuam lo le shom ber ka ti lo thei lo kumria ta tanga kumkwa velbor kani lai ani a ni pui lai ani a kanu chuan mu ma turin min ti a kamu ma pe lo chu ka thin rim hle a karoma kalu tur chu kanu chu au khumin ka huwa che ka tia kanu chuan thin rim mut ngai lo tur a chan chu ram huai ten min ne du a min ru bau dei thei ati thina ka kukka chu ka khar do ta light ka ofa kamuta a zan lai ani tre pa ka thina la rim ringa ka kum ka kikri ka shethuta ka hlau tla tani chu o chuan min ron kauta ka unau pa o ang che ani a ma se kanu in min kau thin danin min ron kawa kana o wani ti ka sha ta wagin kalbo ro ka ti ta faka min la ron kaule ta shama kanu aron lut wata laitaron ona engei aw faka min ron ti a ka thowa kanu cha chu karuma chona lo oma kana ron kala min ron kawalom ka ti a makati hle a I unau pa te chu karuma amutui lut to ka ti a kanu ron lu khan zan laidar som pani vel chia chi ania AC kan on lo na in avot vur mai le ngal khamizan khan karuma khan engemut ka omani vo in ni thleng hian kha zana thil thleng kha enge kan she thiam lo thin rimin kamule to lawang